Puipui channel ah hian ka lo lawm vek che u. Tunah hian episode June ah min lo en sak leh hram ula, min lo like a, min lo subscribe a, min lo like, min lo share tu zawng zawng chuan lawmthu ka sawi bawk a. Chuan mi thar in nih chuan subscribe, like, share, comment tih kha khawngaihin in min lo tih sak ve hram dawn nia chuan episode chu khawngaihin ila min lo en full sak hram dawn nia. Humm. Ui ka mutui lutuk ka nu hi hnuaiah awm mi leh ei rawng bawl te kha nga sin min lo bawl khalh vek a ui va han hah dawn tak tho tlai hi chu va han nin awm tak nu te pawh puih that theih lo bawi lo tho tawh rawh tlai tawh ei rawng aw ka nu ka lo ei rawng ka bawl zo vek tawh e lo tho rawh ka rawn tho a thil ka lo sawi a ei rawng bawl zo tawh chuan ka in ka hmai vel ka phing a. Kan ei mai dawn nia. Awle bawihte awle ka va intifai lawk ange aw. A hmai phir chhungin chei chu ka zu siam ange. Ka phir zo tawh bawk a, chaw chu ka zu ei teh ang a, ka nu thil sawi pui ka duh tlat. Nu chaw ei lo siam zo tawh lo. Aw lo ka rawh ei ang le. Awle. Ui ka puar lutuk puar lutuk i puar chuan lawm awm anih chu ka nu ei hei kan eina vel hi ka lo seng fel mai a va thu rawh ka lo sil vek mai ang. Awle bawihte ka sil zawh thil sawi pui tur che ka nei nia aw ka nu. Eng tak chu sawi ang mawle. Bawihte chu sil zo tep tawh ang. Nu ka sil zo tawh e. Nu ka hrilh duh te chu Aizawl lamah sawn school ka kal hei college vel hi ka thian ten kal vek dawn a kal ve phal em. Aw Paitei duh phawt chuan i kal dawn nia ka phal teh reng mai. Ka lawm lutuk ka han insiam nghal ange. Keipawh Paitei ka lawm lutuk han insiam rawh han insiam rawh. Ka nu ka ngaihtuah rualin ka kal ve chak bawk sia leh ka zir ngai bawk sia aw insiam phawt mai teh ang. Ka zu chhuk ange ka insiam zo tawh bawk a ka kal thei ni mai teh ang khan ka thiante nen kal ila ni mai. Ka nu khawngaih awm lo kal teh. Enge ni Paite he i va insiam zo tawh lo i va chhe lo ve. Ka kal dawn aw. Awle bawihte. Aaa ka nu ih ka ka pa leh ka nu eh ka pa leh ka phirpui nu bulah chuan ka lo awm anga maw mahse engtin nge awm dawn. Bawihte chu chu ka hre lo umm a ka awm ve mai mai thei ang umm. Awle ka nu duh tak. Awle ka van ngai dawn tak che. Keipawh bawihte ka ngai dawn lutuk che alawm. Ih tluang deuh khan ka li tum dawn. Awle ka nu duh tak.